Khovela Thliarkar makle dangdaite zualte tuntruma hian kan tlo dawn ani. Socotra Island, Somalia Thliarkar bullok Indian Ocean huam chungami Socotra Thliarkar hi Khovela mi nivelo mai tur hi ni. Hemun hi mitam tak chuan eden huan omna nitura an ngai hial trin. He Thliarkar hi thingchi hrang Khovel mundanga omve mi alo omkhom na niya. Chan khat phei chu no pang thon thuwa thing niom tak mai akung lian tak azarte loi si te ania thing hi asendangin apar thin nge ni chuba ka chuan dragon thisen thing anti mai thin mihringin du to ka an chei bol to niom tak nihlia pangmaya azar zong po akwala inzar phar duai mai le achung lam chawa ahna omte rala tang phei chuan pa niom tak te po oma Savamak danglam takmai Khovel mundanga muturom velo Socotra Sunbird Socotra Ghost Beak le Socotra Starling tele nungchawang tak te chu he muna hian ancheng thin bokane he Thliarkar hi mihringin chena tana an man hun ber chu kum edi zabor vel dai to khania he ti chung hian tuipui kama hian longke chia muturatamin mihring an chuang kai fo nina langane Miyake-jima Japan huam chung Philippine tuipuya Miyake-jima hi kumsing khatsa nga borvel kalta khan a in siam to turangay niya Thliarkar lian lautak holtlanga kilometer riat borvel lek tur hi ni he Thliarkara munsang lai berchu Mounttoyama haniya tlang kangin phu chuan aniin voi tam tak alo kang to thin bok kumsang khazakwa somlia pheika chuan tlang kanga wang hian mi som pakhat an lo thi towa kumsang nia akan le trumphei chuan he Thliarkar cheng zong te chu thiar chu avek an lo ni to boka kumli nuwa mihring te hi ale du te chu Japan sarkar chuan akirtir le ne he Thliarkar hian mi sang ni bor vel an chenga tlang kan na mun ani angin tlang kang ron chua rual hian boruak lawom sulfur dioxide chu leichung atangin aron chuak thina chu tlang ka ngai po hian mihring tan a hlawom zo ka ne Ami cheng reng te chuan boruak chia laka invenatur gas max chu khoi muna po anin chop ngei thrina boruak chia hi mihring tana hlau om khopa na sa chuan ral khel dar voin mai kor hi an vo thrina ne Gazo Island Mediterranean tuipuya omniin Malta rampeng pakhat ania Greek thonthuziak turo pui homara chuan he Thliarkar hi Odysseia khan nim calypso chena nina lo soi thrina he Thliarkar hi BC sanga vel kalta tangkhan mihring te chuan an lua lum to tura ngai niin temple catacomb le ram thli thlai na hmun te chu Egypta pyramid te ain kumsang khat bor velin an upazo kane hengin hlui te hi an thil ti puini khuatana an sak ni tura ngai nia lunglian tak manga sak kan ne ro hi chuan ngai tuana ati thui hle kumzabi som nina khol te poin heng lunglian tak hi an bei fe angai dona ma se kumsang tam tak kalta khan in sakna tan hian an lo mang thei tlat to thungane he Thliarkar hian tu tenge cheng thina engwanga rau san nge an ni ti chu hriat ani lo boka an sul nu chui turin an man rohman thin te chu mu tur a omia lo bokane he Thliarkar hian tuna chuan mi sing thum borvel an cheng towa Malta mi le sa te an ne Palmyra Atoll he Thliarkar hi coral atanga in siam atoll ni in Palmyra Island tia soi thin hani boka American Samoa le Hawaii in kara om Thliarkar moizet mayane thing atamin mihringin an tlo po meulo nina lang boka achan nibera lang chu pui thu na le thon thu lama an soi thin dan hi ani ome he Thliarkar hian long che sual mitam takina an thi phana alo thleng fo to thina long te chu achin riat lovin abo top mai thin bok nia soyane he Thliarkar chuang kai to dam chuak te chuan thil mu maksak pui an nei deuh zia boka chungzinga chuan vana eng ron om ringot mai te tharau le tui hnoya cheng nung chahlau om sea monster kan tiang chi te po hi an telani he Thliarkar chevel hi sar khovin chena tan an hmangna sa hle nia hriat ani boka
heng sark te hian sanga ain mi hring ei an du zawk ni hiala soi thin ani bokane ro phum ruk te po he Thliarkar a hian hai chualovin a om ti hi Pacific tuipuya veivak thin longmi te chuan kumza tel chu an lo soi to thin bokane Vulcan Island Philippine om Vulcan Island hian thilmak kengtel lo ma se adang lamna ero hi chuan ngai ven a hlo tho mai Philippines marlama Luzon Thliarkar oma chuta chuan tahal dilan ti mai chuamin alai taka chuan Thliarkar tlang kang ronin phu chuan hi a in hung bok he tlang chunga hian khovela tlang kan tona khuara dil lian ber chu oma chu dil chunga vek chuan Thliarkar dang hi a om le boka chu Vulcan Island an ti chu ni he Thliarkar om na hi Pacific tuipuya tlang kan du na lai ani nge a khuarela in siam ni ma se khovel mun danga om meulawa adang dai hle ne tlang kang hi engtik hun po a in phu chuak thayani wangin tlopo mai chi ani lo thunga kumsang khazakwa somkwa pakhata trang to khan ronin phu chuak tur hian tuite chu an phul de bul reng to bokane Easter Island he Thliarkar ming thang hian tun thlengin zinmi tele thil hlui lai chuak mi mithiam te chu ala hi prenga hengmi te hian rapanui nam thatu ten milim mak sak an lo hnut sia to chu an tloin an zir chiang chok bokane heng milim mo ayan ti mai te hi tuna chuan engtia siam nge ti le a phena thil mak te chu chui chua ani to a hetianga lunglian ritak mai bok si tur hi engtin nge siam tu nam te hian an son thei ti hi mithiam te chuan a chan na nei to in heng milim reng hi an dula kiarin abial deuh veka chu han namemo han soye mo chuan lungri tak mai chu an chet son tir theiani anti heti mek la hian hemilim siam tu te hi an mak dang lamzo ko me anom na nai ber South America mi tenen chuan jin lama in ana reng an nei lova an mil puide ber chu Pacific Thliarkar Asia chim chakami dai ania heng mi te hi an chi le kuang te han ni don chuan mel zatam takina kardan tinania he Easter Island a hian engtin nge an chuan kaya heng milim ker hi khoyatranga an thiam nge ti te an Thliarkar chengker dan ngai tuin ma sang atanga lo nei dan an thiam ringot mai te chu mithiam te lu ti hai tu alane Poveglia Island Italy bula Poveglia Thliarkar tluka chanchin nei duam lo hi om kher lo mai thene kumzabi som palina pul free halen chiam trum khan Shrivei te chu midang an kaidar lo na turin Venice Sarkar chuan Poveglia Thliarkar a hian alo thon to thrina chuta chuan an dam chung hun an va mangta ne pulri hi are hnuwa po he Thliarkar hi chutianga tan chuan man chun zom zel ania Sri Lanka te reng chu he Thliarkar a hian kirle to lo turin an thon ta thrina Thliarkar leizat vevel zet chu ruangan halna wa phian akhu bokane kumsang khazakwa somni chowa khan he Thliarkar a hian ril rulama chiang lote en kol na tur damdoin chu dinania dam lote chu na thok te chu an ti du dain in ngai sakna po athleng na sa hle thrina heti mek la hian damdoin ho tu ber chu a in ti hlum zui taboka damdoin hi kharnin engwanga in ti hlum nge ti hi riatani lova damdoin po hi rausan ani tabokane he Thliarkar a hian phalna nei bik lote chu an chuang kai ngai meu lo bokane Isla Bermeja kumsang kha zanga tanga kumsang kha zako chhovel thlengkhan Gulf of Mexico a khwan Thliarkar pakhat aom thrin me phluya chuan alanga chu Isla Bermeja hinin Gulf of Mexico a Mexico ramri chin chiana ta na man thinane ma se kumzabi somhnina map siam tu te chuan he Thliarkar hi zong thin ma se mu tur om to lo thunga kumzali chuang mepa lo lang to zon mu turom lova abo ngot hian soi hati tam hle mithiam tam ber chuan he Thliarkar hi a om tak lo anianga ti sual pala zialan aniang tianom lain he Thliarkar sen phut mai thin chu tuipuya hian a pil to tipol hanom ve thunga kumsang khazariat somli chowa British hovin map an mana landan chuan
he Thliarkar hi zoi muangin tuifin riat hian adol zel ni na langa chu a bo chan ni theioma ngai niin thren khat chuan sarkar thuruk thil an bun na mun ani awangin zialan telani tolo ninan ngai ve thungane hetila hian Gulf of Mexico hi tuial thei tamna la yani awangin a bo chana hian Mexico sarkar pu tok an lom ve boka tuipuya an huam chin tizau tur chuan he Thliarkar hian adal tatawangin antipilta niyang antive thungane Floating Island kumsan hi som parukhan Argentina mar chaklama Parana Delta chu Argentinian film siam tu Sergio Pilam chuan a film su na tur mun thli thlai na tlo kwala khovela mundang dai ber pola chhal ngam tur hi a mu chuak ta ne dum mun pilril la ya hian di la oma alandana chuan dik tak maya rin bialang mai hi ania chumi chunga chuan dil bial danang vel boka Thliarkar bial dil zongzong o thel mai chu om nge a alandana wang hian mit Thliarkar tinan soi mai thrin ani Sergio hian he mun hi mithiam te ruain avatlonon tir le ngat boka chungmi te chuan an hmu chua chu he Thliarkar hi dil chunga om nilovin dil lang zo khi alo neya dil hi kalkong sanbik nein a hel thrin bokane he baka hian dil tui chu afimin avot rai mai boka dum mun nima se dil chevela lei chu a nget hle bokane anthil mu chua hian ati phurta ke mawangin Sergio hian a film siam tum chu bansanin he Thliarkar chungchanga hian documentary asiam tazoka a chanchin hi dar hnuwa conspiracy theory lam buai pui tu te chuan hetiang dil maksak le dangdaite mai om chana hian ngai dan anlo nei ve ngal zat boka dil hi alien te in khwarna thuruk na niyang antine